Pawl hnih zirlai naupang te in zavaiin chibai vek ule. Chanpui ngai te in chanpui ve tawh thin em le? Umm chanpui ngai kan hmuh te kan chanpui thin ang. Tute pawh hi kan dinhmun a ngai reng thei lova, chanpuitu kan nih hun te, chanpui ngai kan nih hun te a awm thin a, chuvang chuan kan velah chanpui ngai kan hmuh pawn kan chanpui theuh thin dawn nia aw. Olive, tun tumah chuan in zirlai bu ami zirlai 18na Bawng hnute no khat tih kha kan zir dawn a, thawnthu ngaihthlak nawm tak mai a ni a, chuvan chuan uluk deuhin in lo ngaithla theuh dawn nia aw. Hmanlai hian mipa naupang rethei deuh mai fela hi a awm a ni. Nangni angin sikul te kha a kal ve thei lo va, A sikul kalna tur pawisa tuakin mi inah thil zuarin a kal kual thin a ni maw? Tichuan, a pawisa hlawh chhuah te chuan a zirlai bu te a lei ve thin a ni. Nitin thil zuarin a kal chhuak thin a, nikhat chu chutia thil zuara a kal vel lai chuan a ril kha a cham ta em em mai a, eitur han leina tur pawisa kha a nei bawk si lo a ni. Engtin nge ka tih ang aw? Eitur leina daih pawh ka nei si lova a ti a inngaihtuah a, a rilru kha a hah em em mai a ni. Tichuan rilṭam tak chuan kalkawngah chuan a kal a kal a, nakinah chuan in pakhat hi a va thleng a, eitur dil a tum a ni maw chu inah chuan kawngkhar chu a han kik a, kawngkhar chu hmeichhe naupang pa hmelṭha deuh mai hian a rawn hawng a ni. Fela chu a zak hle mai a, eitur pawh dil ngam ta lo chuan tui in tur a dil ta zawk a ni. Chu hmeichhe naupang chuan Fela a han hmuh chuan a hmelah chuan a ril a cham a ni tih kha a hre thei a, a khawngaih ta em em mai a, tichuan tui aiah bawnghnute in tur no lian tak khat hi a va pe ta a ni maw Fela chu. Fela pawh khan mak a ti em em mai a, zak hle mah se a ril a cham em avangin a zak hlei thei lo a, chuvang chuan hmeichhe naupangin bawnghnute a pek pawh kha a hnar phal lo va, a la ta a. Bawnghnute chu muang changin a in a, a inzawh chuan Fela chuan hmeichhe naupang hnenah khan a bawnghnute in kha a man zat a zawt a nih chu maw. Mahse, hmeichhe naupang kha naupang fel em em mai a ni a, Fela hnenah chuan, A man pek a ngai reng reng hleinem, ka nu leh pa ten mi khawngaih thin turin min ti a, tiin Fela kha a hrilh a ni. Fela kha a lawm em em a, hmeichhe naupangin a khawngaihna ang chu midang hnenah pawh lantir ve a tum tlat a ni. Kum tam tak a lo liam hnu chuan kha hmeichhe naupang pawh kha nula hmel tha deuh a lo ni tawh a nih chu. Natna khirh tak mai a tuar a, damdawi inhmu chang hrangah te a inentir thin a, amaherawh chu doctor te chuan a natna kha an hmu chhuak thei reng reng lo mai a nih chu maw. Damdawi in lian zawkah te an han kal thin a, mahse a natna kha an hmu chhuak thei chuang lo va, kha hmeichhe naupang ni thin nula hmeltha tak mai lo ni ta pawh kha a beidawng thei em em mai a ni. Chutih lai chuan Fela pawh kha doctor thiam tak, Doctor Fela a lo ni tawh a ni. Nikhat chu doctor te beidawng chuan a hnenah nula damlo chanchin chu an rawn hrilh a. Doctor Fela chuan damlo chu khawi ami nge a nih tih te an zawt a. A khaw hming an hrilh chuan Doctor Fela chuan a naupan laia hmeichhe naupang pakhat bawng hnute in tur petu kha a ni tih a hria a ni. A rilṭam lai ei tur kha hmeichhe naupangina a lo pek te kha a hre chhuak uar uar a, chuvan chuan rang takin chu damlo en tur chuan a kal ta a ni. Doctor Fela chuan damlo a han hmuh chuan tunge a nih tih kha a hre nghal mai a. A naupan laia bawnghnute in tur petu kha a ni tih a hria a, a khawngaihna kha a la hre reng a nih chu Doctor Fela khan maw? Tichuan, theihtawpin chu nula damlo chu a enkawl ta a, nula pawh chu a lo dam a, damdawi in atanga a chhuah kha a lo hun ta a. Mahse, kha nula kha A retheih avangin damdawiin awm man pek tur pawh kha a nei lo a nih chu. Engtin nge ka tih ang aw tiin a inngaihtuah a, a rilru kha a hah em em a, a lungngai em em mai a ni. Doctor Fela chuan nula hriat loh hlan khan a damdawi in awm man zawng zawng kha a lo pek sak diam tawh a nih chu maw? Tichuan, damdawi in awm man ziahna lehkha kha nula hnenah khan nurse khan a rawn pe a. Nula khan en pawh a en tha ngam lo a nih chu. A chhan chu pawisa a nei lo a, pek tur a nei dawn si lo tih kha a intihria a. A lungngai em em a, lehkha pawh kha a en mai ngam lo a ni. A tam awm si a, engtin nge ka tih ang aw a ti a, a tap zawih zawih mai a. Chutih lai chuan lehkha rawn petu nurse chuan a ṭah chhan kha a hria a. Nula hnenah chuan, I damdawi in awm man zawng zawng kha pek a ngai tawh hleinem, Doctor Felan a pek sak vek tawh che, tiin a hrilh a ni. Nula chuan mak a ti em em a, a lawm bawk si a. Nurse hnenah chuan, A va mak ve aw, Doctor Fela chu ka hmu thei angem? a ti a. Nurse chuan, Aw, hmu thei e, saw ti lai saw a office a nia, tiin a kawh hmuh a. Nula chu Doctor Fela hmu tur chuan a kal ta a. Doctor hnenah chuan a thiam ang angin lawmthu a hrilh a. Doctor Fela chuan, Hmanah naupang rethei tak ka nih laiin tui in tur ka dil che a, ka chunga i ngilneihna kha ka la hre reng asin, a ti a. Tin, Doctor Fela vek chuan, Bawnghnute min lo intir pawh kha ka theihnghilh ngai lo, a ti a. A nu in a naupan laia mi khawngaih thintu chuan khawngaih an hlawh ve thin a tih te kha nula chuan a hre chhuak a, tichuan hlim takin a hawng ta a ni. Awle, kan sawi tawh ang khan mihringte hi dinhmun ngaiah kan ding reng thei lova, A rethei zawk te pawh engtik ni ah emaw chuan ah hausak ve hun te an nei a, tin a hma hausa te pawh tlak chhiat hun te an nei thin a ni. Chuvang chuan tu chungah pawh that kan chhuah ang a, chanpui ngai kan hmuh apiang te kan zirlai a mi hmeichhe naupang ang hian chanpui ngai te kan chanpui ang a, mi khawngaihna thinlung kan pu theuh dawn nia. Awle tunah chuan thu pawimawh te kha kan chhiar rual leh lawk ang aw. Rethei, rilṭam, khawngaih, khirh, beidawng, petla. Rethei, rilṭam, khawngaih, khirh, beidawng, petla. Umm a dawt leh ah chuan kan zirlai kha in lo ngaithla tha nge tha lo hriat nan zawhna ka zawt che u anga a hria hria in min lo chhang leh dawn nia. Hmeichhe naupang khan Fela kha eng nge a pek? Bawng hnute no khat umm a dik e. Fela kha a puitlin hnu khan eng nge a nih? Umm a puitlin hnu khan Fela kha doctor a ni aw. Fela khan midangte a khawngaih ve em? Umm, a khawngaih ve a, nula pawh kha a damdawi in awm man zawng zawng kha a pek sak a ni. Khati zawng kha vawiina kan zir theih te chu a ni e.